Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duhtak engkim ti thei. Vawiini thianghlim chawhnu hunah Kohhran hote Health Sunday Programme hmang theia hun tha Lalpa min pek avangin kan lawmai hnenah lawmthu kan thil a che. Tun hunah hian kan taksa a lo hriselna atan te, kan taksa a lo chak zawkna tur atana kan tih tur thil kawng hrang hrang te kan zir ho dawn a. Lalpa kan Pathian nangin khawngaih takin he kan zir tur hi Kohhran ho tan mal min sawm sak ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Hei sawi ang khan khua a lum khawp mai a, thusawi reina chi pawh a ni lutuk dawn lo va, kan hawi kual a, hei kan upa te upa pathum hi an inha lui hram hram a, tun upa Lianmawi an a ha bawk a, tlang kha hma lamah khanin tlangval Israel-a coat a ha peih a, a bak hi chuan lum kan ti leh zual viau in a hriat a, kei chung zingah chuanin a lum ti zual leh ber zing ami ka ni a, ka rawn kal hma khan kan inbual deuh phar phar a. Rawn thlen chuan a lum leh viau mai a, i hei kan zirlai buah phei hian chuanin phek sarih vel bawr lai hi nia hmela chu a chhiar ringawt lo deuhin kaihtawi dan te kan ngaihtuah ang a, zirlai bua rawn sawi ruahman danah hian chuanin chhiar chhuah tawp tur a ti a ni a, chin pawh khan hun bul tanna khan Bible chang tarlan te dah lem lo vang khanin i chhiar va kan chhiar lo kha a ni a, tawngtai in bul kan tan nghal mai kha a ni a. Hei kan zir lai a kan thupui tura kha natna hriat chhuah hma pawimawhna a ni a. Hemi rawn kan zir tur rawn siamtu ah hi Doctor Lal Nunnemi, Pathologist, Synod Hospital Durtlang ziah mi hi kan a zir ho tur a ni. Hei Health Sunday leh Hospital Sunday kha chin kha kan ziaktu khan a rawn sawi a, thuhma ti mai la hemi a chanchin hei sawi Turin lai hian tlem a rawn tar lang a, Sanghat 28 hma lam khan chuan Hospital Sunday hman a ni a, tin Leprosy Sunday te kha hman a ni a. Mahse Leprosy Sunday tih kha huap zau zawk deuhin Health Sunday tih kha Synod 28 na khan i Health Sunday leh Hospital Sunday July chawlhni vawi khatna Pathianni chawhnu leh zana hman tur khanin ruahmanna siam chho va. Zainah khami chungchang kha chipchir zawk pawn report te pawh kan la ngaithla tho vang a, Mayor chu tunah hian a inkung kaih a in i zawm deuh tlat avang khan sawifiah hmasak kha a ngai lo thei lo va. Tichuan 28 Synod hnu atang khan Vawiini ang huna hi hman chhoh a ni a, tiang chuan mithiam ziak te Pathian hi chawhnu vawiini angah hianin Health Sunday pual a chhiar chhuah te a ni thin a, zan lamah erawh chuan i thupui then hran nena i thuchah anga ngaihthlak zui tur a ni ang a. Hei hriselna chungchang nena hriat chhuah hma pawimawhna chungchang hi Hospital chungchang nen pawhin a inzawm khawp mai a, engvanga hospital hi lun em em nge a nih tih laiah pawh hian ngaihtuahna thui tak kan nei theiin ka ring a. Hospital mamawh nei a sang em em a, mahse chumiah chuanin tam tak hi chu keimahni lam kan inthlah dah vang te, kan inngaih pawimawh lutuk loh vang te a i thleng hi a tam em em a ni tih hi kan hriat sa tho a nih ka ring a. Tichuan hei hospital report ah pawh hianin Zainah hianin Kan hriat tawh tho nangin Hospital Charity Fund atana thawhlawm thawh chungchang hi i kan ngaih pawimawh ngai khawp mai a. Hei hi damlo, Synod Hospital a awm te, damlo in enkawlna nei lo te, neih daih tawh lo te hemi hmang hian tumsak an ni thin a ni. Tichuan nikumah pawh khan mi 114 lai mai i in enkawlna tur pe thei lo te kha tumsak an ni a. Kha kha a vai phei chuan cheng nuaih 200, singli 20 944 lai kha i khangte tan khan vawiin anga za in anga kan thawhlawm tlingkhawm te atanga tumsak an ni a pawimawh khawp mai a, a bik takin za in kan thawhlawm i bik hi a hmanna hi a hlu em em a ni. Tichuan kha i kumli kal ta a Synod ina Hospital ina hemi Charity Fund atanga mi a tum sak zat phei kha chu 2377 a ni a, tah khanin cheng nuaih 533. 3294 lai kha a tum sak a ni. Khatah khan kan kohhran mi chauh an ni lo va, kohhran dang pawh kha khamiah khanin 740 lai kohhran dangte pawh an tel a ni. Chu i zahnina kan thawhlawm hlutna pawimawhna te a ni a, vawiinni chawhnu kan hun hmanna pawh hianin i kha kha a tulna kha a rawn ti lang chiang em em a. Chutih rual erawh chuan heng natna te harsatna tam taka hi thu kan awihna avang te, kan taksa kan vawn ulukna avang te, mahni kan inngaihsakna avang te hian tam tak chu a sut kian thei ni tih hi helai doctor thuziak atang hianin kan ngai thla chho dawn a ni. Aw a chhung thu luh chilh nghal mai la tha ang e. Kan hriat angin a kan zir ho tura kha natna hriat chhuah hma pawimawhna tih a ni a. Natna kan tih hian hei kan taksa ah harsatna lo awm a, taksa in a tih tur ang a tih theih loh hi natna tih chu ni mai a ni. Helai a rawn sawi chhuah dan i i tawi te ah hianin kan taksa a nihna ang tur a ni thei lova, harsatna lo tawh khan chu chu natna tih chu ni mai a. Tin, natna chungchang pawh hi natna chi hrang hrang a awm a, natna pawh a thlentu chi hrang hrang a awm a, awm chhan chi hrang hrang pawh a awm a ni. Tin, natna hi tlema hlauhawm nep deuh kan tih ang chi te pawh a awm a, tin, hlauhawm tlema hlauhawm deuh te a awm a ni. Tiang chuan mihring nunna atan hlauhawm ang chi te pawh kha chutiang chuan natna hi chi hrang hrang kha a awm a, chu chu keimahni pawh kan chiang vekin a rinawm a ni. Hei helai ang tahlan ang hianin natna awm tirtu tlangpui te hi natna hrik te a ti a, tin ei leh intlak chham avang te, tin ei tam lutuk te a ti. Ei tam lutuk pawhin natna thlentu ni tho mai a, Tin, taksa in a mamawh loh a pai hnem lutuk te, tin a mamawh tur ang a pai tlem lutuk si te hi natna awm tir theitu zingah a rawn dah a. Tin, kan nun dan phungin a zir lo vang te, tin inthlah chhawn atanga natna te pawh hi kai theih a nih dan te lah hianin a tlangpui ting hianin a rawn tarlang a ni. Natna kan tih hi a tlangpui chuan a tira hriatchhuah hma nih chuan dam mai thei hi tam tak a awm a. Amaherawhchu natna a tira enkawl that loh te, ngaihthah deuh te a nih phei hian chuanin taksa ah harsatna tam tak a lo thlen tawh a, bu lo khuan nghet a, enkawl a harsa tawh em em thin a ni. Chuvang chuan hei a bik takin Mizo te han ti la, tunah chuan kan ziawm tawh ang reng a, natna palzam chi, dam leh mai ang, tha leh mai ang ti chi te kan ni a, hei a pawi khawp mai a. Chuvang chuan intih pachan tih pawh hi a tul lem lo a ni, intih tawrhchhel te pawh hi a tul lem lo a ni tih kan zirlaibu siamtu hian a rawn sawi a. Chuvang chuan natna kan nei nih chuan a rang lama doctor te pan mai te hi kan tih tur pawimawh a ni a, chu chuanin harsatna tam tak kha a rawn su kiang sa a rawn su kiang dawn a ni. Hei tun hma te ngaihtuah chuan tun hnuah hian hma kan sawn khawp mai a, hmana Mizoram leh tuna Mizoram te, hmana Mamit leh tuna Mamit te a inang lo khawp mai, a chhan chu medical facilities lampangah te Damdawi in hmanrua chungchangah te engkim mai hi hma kan sawn a, heng hi thuam changtlun a ni chho tawh a. Tun hma chuan compounder kan tia, an bulah natna te kan sawi a, min chawh tawp a, doctor te pawh kan hmu pha meuh mang lo a ni. Tin helaia local ah te, tual chhungah te pawh in hmanrua hmang zel tho va. Mar de atangin tikhan natna te min chawh a, kan tikhanin kan in enkawl nawk nawk a ni. Mahse tun hunah hian chuanin Helai kan khawtlangah ngei pawh khi khilai lohah khian sub centre a awm a, sugar pawh kan check thei a, BP sang te pawh kan check thei a awlsam takin, tin helaiah Mamit Hospital ah te pawh, tin Mizoram Aizawl ah te phei chuan a tam tawh a. Zun leh ek te, keimahnia tui ril atanga test theih ang chi chi hrang hrang thisen te tunah chuan kan test thei vek tawh a, laboratory tha tak tak kan nei tawh a. Chumi piah lamah chuanin hei kan taksa endoscopy kan tih te, ril enna colonoscopy kan tih te, ultrasound kan tih te, hei chu Mizo tawng tawng tlukin kan hria a ni, CT scan kan tih te maw MRI kan tih te, khati ang chi lung enna kan tih te, ECG kan tih te, khatiang zawng zawng ah kha tunah chuan hmanrua hi a changtlung em em tawh a ni. Chu chu vawiin tun huna kan ram dinhmun a ni chho tawh a. Chutah chuanin khang facilities mai piah lamah khanin mihringah pawh thiamna pawh hma kan sawn chho tawh a, doctor pawh an thahnem chho zel a, doctor mai ni tawh lova specialist te an ni a. Specialist mai pawh i lo in super specialist te pawh i kan awm teuh tawh a ni, kan awm nual tawh a ni. Chuvang chuan hemi chungchangah hian helaia Health Sunday puala zirlai a rawn dah hi keimahni helai Kohhran hote a mihringa te hian heng hmanraw tam tak te hi hman tangkai theih reng a ni a, kan hman tangkaina chang kan hriat chuan natna tam tak kan tawrh tur kan tawrh theih hi a sut kian thei a ni tih an hriat chianna avangin ti hian zirlai a rawn buatsaih a ni a. Helaia natna hriat chhuah hma a nih theihna tura thil pawimawh tak chu kan taksa harsatna kan neih emaw nei lo emaw kum tina medical check up neih hi a ni a ti a ni. Hei a ngai pawimawh khawp mai a, kan taksa natna kan neih emaw nei lo emaw kum tina medical check up kan neih hi a pawimawh a ni. A bik takin kum 40 tlin tawh hnu lamah hian chuanin kan taksa sugar te BP sang te a lut chak tawh khawp mai a, natna chi hrang hrang hi hengah te phei hian chuanin Medical check up hi kum tin neih ngei ngei tur a ni tih hianin helai kan zirlai bu siamtu pawhin a dah a, a dah a ngai pawimawh khawp mai. Kan tuma kan tih hram theih chuanin kawng a awm thei ang tih hi a rin theih a. A bik takin helai kan tual chhungah pawh tunah pawh eng eng emaw harsatna kan neiin helaiah pawh kan lu lo hai deuh pawn BP check theih, sugar pawh ṭhenawm te pawn an lo nei ve tho tawh a, check na te pawh tho van a, khang kha i Mahni ka inngaihsak kha a pawimawh a, kan zirlaibu siamtu hian chuanin kum tin medical check up hi neih tur a ni a ti tawp mai ni. A chhan chu taksa hrisel loh chuan kan taksa chauh chuan kan thlarau lam nun pawh hi a nghawng ve nasa em em a ni. Chulai chu a inzawm tlat avangin he khawvela kan awm chhung chuan kan taksa a chak lova chauh chuan thil engkim engtih mah hi a chak awm thin lo vangin a inzawm a, helai hi i Khawvel lampang thil ni lovin he kan thlarau lam nun chak nan pawh kan taksa chak hi a ngai a ni tih hi thil inzawm tlat a ni a, hei hi kan hriatthiam pawh pawimawh khawp a ni. A bikin hei kan ramah zunthlum te pawh a lar khawp mai a, zunthlum natna hi hriat chhuah har a nih chuanin a pawi thin khawp mai a, chhan chu kal te, lung te, thazam te tichhe hma em em a, a bik takin hei. Ha te pawh i lo ti nghing vek thei lo nia, tin mawng bawr te pawh i lo ti te vek thei a ni. A thawh dan a nasa khawp mai a, tin kut bawr te pawh hi a zum sel thei a, kut bawr chhah deuh te pawh hi tiang chu mihringa thawh dan a ni a. Amaherawhchu chu hriat chhuah hma nih chuan ei leh in insumah te a damdawi te tha taka kan ei chuan khang kha a ven thei a ni tih hi kan hriat thar pawh a pawimawh khawp mai a, taksa exercise lakna atang te Khang kan inthlat a, kan in ngaihtha nih chuan kalthlak ngai te, lungnatna te, stroke kan tih te, heart attack kan tih te hi tam tak khang laka kan inven a, kan ngaihsak a, kan natna te kan enkawl tha nih chuan kan pumpelh thei dawn, thihna tam tak kan pumpelh thei dawn tihna a ni a. Vawiin Mizoramah chuanin heart attack kan tih te, stroke te a tam khawp mai a, heng te a nihna takah chuanin helai kan zirlaibu siamtu in a rawn sawiah hian chuanin keimahni lam mawhphurhna hi a lian khawp mai. Keimahni lam inngaihsak tawk lohna avanga thleng hi a tam zawk chu niin a hriat a, tah hianin keimahni eng emaw kan nei a nih chuan natna helai a rawn sawi nat takah hian chuanin eng emaw a awm a awm lo emaw a ti tawp mai a ni. Check up hi kum khat a vawi khat tal chu neih tur a ni a ti mai a. Mahse, keimahni eng emaw harsatna deuh nei a kan inhriat phei chuanin kan incheck phak theihna tawkah hianin keimahni inhriat chiang tura i tan kan lak hi a pawimawh khawp mai a. Cancer chungchang pawh a hluar hle mai Mizoramah pawh. Hengte pawh hi hma taka hriat a, a incheck up a hmuh chhuah anih chuanin a dam thei a ni tiin kan zirlaibu siamtu hianin i a rawn tarlang bawk a ni. Hei a bik takin chhul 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 hmawr cancer kan tih te hengte pawh hi Nga ni pap smear an tih a, hengte hengte nena enkawl hma nih chuan khangte pawh kha ven theih a ni a. Hei hi i helamah hianin hma kan sawn atan kan lak thar a pawimawh khawp mai. Tin HIV chungchang te pawh Mizoramah hianin a hluar zia pawh kan hria a, news ah newspaper ah te TV ah te pawh tam tak kan hre thin a ni. Heng hi keimahni eng vang pawh ni sela ka inring hlel a nih chuan kan in test mai hi a tha a ni. In test mai tur a ni. A bikin ICTC A test thei ni a, Mamita pawh helaiah damdawiin a theih vek a. Chunga a damdawi hma ka inenkawl nghal a nih chuan mihring nunna ah harsatna thlen miah lovin kha a datna try zel tur te pawh a ven thei a, engmah harsatna leh khatiang kha awm lovin mihring nun a nun kha a hman chhoh theih a ni. Khatianga enkawl hma hriat chhuah hma nih chuanin kan hlauh em em AIDS kan tih khami hri lakah pawh khan khami chance ah pawh khanin a la veng zel thei tihna a ni. Tichuan hei khang bakah pawh khan TB kan tih te pawh hi inhriat chhuah hma tun hma chu kan hlau thin a, heng te pawh hi inhriat chhuah hma nih chuan tunah chuanin a hlauhawm tawh lo a ni damdawi te kan nei that chuanin. Chuan hei natna hriat chhuah hma pawimawhna te a rawn ti a, ka sawi tawi lutuk ang a, kan kan rawn tlemin kan sawi kan khaikhawm deuh hlek a, pakhatna chuan enkawl a awlsam a dam hma bawk a ti. Hei chu chiang mai tiro sawi zau vak pawh a ngai lo. Natna hriat chhuah hma chu enkawl a awlsam a dam hma bawk. Doctor ten kan natna an lo hriat chhuah vat a, min lo enkawl vat hian kan natna kha enkawl a awlsam. Bul a khual nghet lo a, dam hma a. Amaherawh chu Mizo te hi chin dan tha lo deuh kan nei a, doctor te rawn lo a mahni a lo in enkawl ve ngawt kan chin erawh hi chu tih loh tur a ni. Hei a pawi thin khawp mai a, thenawm nu ei ang te, thenawm pa ei ang te kha ka ei ve dawn, ka ngaih ve ang tih ang ringawt te, tin kan thenawm nu, kan thenawm pa te kan lo inchawh ve ringawt thin te pawh hi a fuh lo tihna a nih chu. Mahni in ngaihdan a kha tih ngaih lo in enkawl ve ngawt lo tur kha a ni. Tin in enkawl na a hau tak lo tih chu Enkawl awlsam tih atang khan a lehlam thawk kha a rawn kawk nghal mai a. Natna kan inthlah dah a, kan enkawl harh a, kan palzam rei lutuk chuan kan taksa natna inbu lo nasa takin a lo khuar nghet a. Kan taksa kha khanin zung a lo kaih nasat chuan helaia mamit a enkawl theih kha Aizawl pan a ngai a, Aizawl ni loh pawn phai pan a ngai leh a. Chu chuan a nghawnga chu a natna tuartu khan a tih tur tam tak hun rei tak a tih theih loh piah lamah chhungkua buaina tam tak a thlen a, chhungkua kan hmang ang a, tin sum leh pai tam tak pawh a nghawng a ni. Se tam tak sen a ngai. Sum tam tak sen ngai lo kha tam tak sen a ngaih phah a ni. Vawinia kan damdawiinah te kan kal tam lo a ni maithei a, damdawiina han kal a han awm chuanin a nasa khawp mai a, heng dinhmun te an ngaihtuah chuan Vawinia hian vannei kan vannei hlawm kawp mai kohhran hotel vawinia inkhawm te pawh hi kan taksa vawn thianghlimna kawngah hian doctor mithiam tena zawm tur an sawi hi nia kan ngaih pawimawh hram hram kha i a tul tak zet zet a ni. Nun chhan him nan a pawimawh a ti hei natna hriat chhuah hma hi. A bikin hei helai hian zirlai bu pawhin a rawn tar lang a, Covid 19 chungchang kha kan buai nak nak khawp mai a 20 21 chhuahah khan Khami ah khanin a damdawi chuh hma phei kha chuan thihna kha tam a ni. America ram te an thi nasa khawp mai, a nuaih telin an thi ruih ruih mai a ram hrang hrangah. India ramah ngei pawh khanin mi nuaih nga chuang kan thi a ni. Confirm cases an tia kha nuaih zali sawmngai vel kan awm a, tah khan mi nuaih nga tih vel zet kha nuaih nga chuang kha Covid avangin thi kan awm a. A damdawi lo chhuah hma tihna kha chu engpawh ni sela, a vaccine lo chhuah hnuah khan tam tak an thi leh tho va. Khalaia a damdawi lo chhuah hnua thihna tam tak thlenna kha chu mahni in test tha duh vak lova tlai khaw hnuah in enkawl leh ho ah kha khatiangah khanin thihna tam tak kha i a thleng a ni. Nanda rawn theih chi darh tur a veng a ti leh a, hei tawp tep tawh hlawm khat chiah awm tawh nia ka kai tawi mah mai maw ka tia. A bikin kan hriat lar em em chuan natna inkai chhawn theih ah chuanin thenkhan TB chu kan sawi tawh tho va, hei pawh i hriat chhuah hma chuan a ven theih a, AIDS hi ni, HIV kan tih a hi. Amaherawhchu chu hei hi nachina kan sawi tawh bawk ang khan mi in a inringhlel a, eng kawng pawh a inringhlel a in test a, amah a inhre chiang a nih chuan nupa karah pawh hei hianin i inkaitawnna awm thei lakah pawh a damdawi nena a inenkawl that a inhriat chhuah hma chuanin nupa hlim tak ni chung si khan nupa karah pawh he natna hi inkai lo theih in a control theih a siam theih a ni a. Tin, nu naupai ngei pawh a inhriat chhuah hma chuan a fa khan a kai lo thei a ni. Chu chu inhriat chhuah hma pawimawhna i tak a ni a, hei hi vawinia kan zirlai siamtu pawh hianin a rawn dah pawimawh khawp mai. A tawp berah chuanin nun khawnawm nan a pawimawh a ti. Hei chu a chiang mai tiro. Kan taksa a hrisel loh chuanin kan bawrhsawm chuanin hlim a har thin a, mi zinga awm te pawh a nuam lo va, thil engtih mah tha tho lo va, keimahni pawh kan lungngai a hreawm kan ti thin a, i khawiah mah hlimna kan hmu lo va ni. Tin, ngaih thil tha lo deuh. deuh ngaihtuahna chang ngaihtuah chang te pawh kan nei thin a, rilru hrisel lo tak tak te pawh put chang a neih theih a ni, an nei thin a ni. Chuvang chuan heng natna kan pumpel theihna atan hian keimahnia eng natna pawh kan lo kai anih pawhin kan lo kai nia ka inhria anih pawhin doctor te kan pan vat a, kan natna kan nihna inhre chian hi vawinia kohhran ho te pawn kan zir chhuah a, kan ngaih pawimawh a pawimawh khawp mai a, kan taksa natna a lo awm thin te hi kan duh vang a ni reng reng lo va, chuvang chuanin heng kawngah hianin Keimahni lampang inngaihtuah a tan lak pawimawh tak meuh meuh a ni. Mitinin hriselna ngai pawimawh ila, kan taksa natna kan lo nei a nih pawhin doctor te rawn vat a, kan natna te hrechhuak hmaa inenkawl vat turin tan ila thar zel ang u. A kan zirlai ina zir ho tura rawn chhawp chhuah te chu ni e. Lalpan kan zat aman min sawmsak rawh se.